Aw hei hi hei tunah ih hei hi RM filling station a ni a hei kei helaiah mizo duty ka ni a chuanin hei tukinah ih zing karah dariat atangin ka duty a chuan zanah daruk thleng ka duty thin a vawiin tukinah hei te ih problem ih customer atangin a awm a tui kan thun a tih vel te video te kan lo hmu a amaherawhchu. Vawiin ka duty chhung zawngin chutiang chu a thleng ka hre lo a tunah hianin ih chumi a chhan chu kan zawng dawn a helai tui awm nge awm lo tih te test kan nei dawn a ni tunah hianin. Hei hi petrol petrol a ni a tui awm nge awm lo kan test dawn a ni tunah hian hei. Aw hei kan hmuh ang hianin tui leh ih petrol hi a inpawlh thei lo hrim hrim a tui hi a rih zawk avangin a hnuaiah tui hi a awm thin a chuvang chuan hei hi a vai hian hei in hmuh ang hian petrol vek a ni tui a awm lo a ni hei hi engtik lai pawhin second test हम आधा पेट्रोल आधा पानी निकाल डालेगा इसमें पहले पानी डालेगा फिर पेट्रोल निकालेगा फिफ्टी awle hei. Tui tunah hian tui leh petrol chu kan han chhung kawp chhin dawn a hei hi no a no ah hian hei tui a awm a chu chu kan han englo chhin dawn a ni umm half meter aw ho gaya ho gaya ho gaya aw hei hi tui kan chhun chawp a ni a tunah petrol nen kan mix dawn a ni tunah hian umm hei petrol tunah kan chhun chhin dawn a. Nozzle पूरा दिखाओ blue हाँ हो गया रुको पूरा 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 oh ole tui होने से ये kan hmuh ang hianin Tui. tui leh petrol hi a inchawhpawlh thei lo hrim hrim a a hnuai zawng Tui a level. fim lai helai a fim lai chin a hi helai chin a hi tui chu ni ta chung lampang hi petrol chu ni ta a ni tui rihna hi a nasat zawk avangin petrol hi a zang zawk a chuvang chuan a inchawhpawlh thei lo hrim hrim a hei chung lamah hian tian awlsam takin kan hmu thei a ni ka kha tunah pawh hianin ih duh duhin a rawn test thei a hei hi ni a rawn thun tu tur te pawn duh angin a enfiah thei vek te test kan nei thei vek a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni e. Awle hei nachin khanin kan englo na kan ti lang tawh a chuan hei hi kan ah kan tanky ve thung a ni a hei hi a tehna a ni a hei hi plan vek thir plan a ni a chuan hei hi water paste a ni a tui chim chin hriatna a ni chuan hei hi kan tanky ah hian tui a awm nge awm lo a lo awm chuan engzah nge awm tih te kan en chhin dawn a ni hei. Hei kan en chhin anga hei hi petrol hei a sen hi water paste a ni tui ah tui a lo awm a nih chuan tui a chim chin a kha ih a sen no in a rawn awm dawn a ni. China vawiin hi date ni 27 a ni a. Dar tunah hian dar kua a ri dawn chiah a hei pu ten customer lamah te complaint a thlen avangin min rawn ko a ka phei a hei ten kan han check kan han nei a ni tian kan nghak vang vang a. Awle kan la chhuak a kan en ang. No red ye red nahi hua bolo red nahi hua same colour hai a sen a sen a sen no dawn ka ti a tui chim chin a awm chuan amaherawh chu hei a colour kha a pangai reng a a sen chuang lo a chuvang chuan kan tanky ah hian tui a awm lo tih kan proof ngam a ni hei keini na kan tih chauh loh pawh hi midang pawh an rawn tih duh an awm a nih chuanin ih a rawn tih rawn thei zel a ni awle awle tunah chuan hei ih chin ah tui ah tuiah hian kan chiah ve thung dawn a ni tunah hian water paste kan han hnawih leng a hei a then mi ang bawkin a sen a ni a. Tui a awm chuan a rawn sen no aw ang deuhin a rawn awm ang ka tih kha colour a inthlak dawn a ni aw tunah hian hei hi no hi mi hi tui a ni a hei hi tunah kan test leh dawn a ni hei tui a chim chin a lan dan chu tunah hian a hriat mai dawn a ni tichuan khan rawng a inthlak lo a hei ti khuan ti pawh ti mai pawh khuan khu a hriat theih em em mai a aw hei hei ti hian a rawng hi a inthlak mai a ni hei hemi a chung lampang hi tui a ni lo chin kha a ni ta a. Chuan hei tunah khan kan hmuh ang khan no ah kan chiah a tui chim chin chu ti hian a colour hi a inthlak mai a ni kha kha ih midang pawn keimahni kan awmna R M filling station north chhimluang ah hianin rawn kalin test duh hun hunah a rawn nei thei a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Aw tianga intih hming chhiat hi kan duh lo a chuvang chuanin hei tuna kan hmuh ang hianin duh hunah a rawn check theihin a rawn enfiah thei a keimahni a problem ih emaw. Complaint in nei nih chuanin kan hnenah hian a rawn thlen thei a tiang chuan keimahniin kan hmuh lai ngei a complaint in rawn nei thei nih chuanin kha kha chu engtik lai pawn en dik kan cho reng a ni tih kha an sawi duh a ni tuna kan sawi tak ang khan kan awmna hi R M filling station north chhimluang a ni e.